BSI lama hruaitu lo ni ve ta chu BSI leader dang a han tia ka pianga ka zanah thu sawi zawk se la ti deuh a, chhun lamah keimah ka sawi a ti deuh a, zanah ka kut a an ti ta a, chhun lamah chu chah ka dawn dawn ni a, sikana duh hle mai a, rilru lo tawngtai zel a tha awm e, ka hrilh lawk lo na Pu Thangpuia tawngtai tur in an sawm ang a, ani hi khawpui Branch-a BSI-a Vice President a nia, Bible Sunday thu chak kan chhiar ang a, Pathian thu te kan chhiar zel ang chumi hnuah chuan tawngtai turin an sawm dawn nia. Bible Sunday thu chah hi zan dang ka inkhawm a, ka dan lung tham chauh hi hmanhmawh ta lo ila tha awm e. Bible Sunday thu chah. Pathian mison hna hna a thawhpui duh tak te u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin Bible Sunday chibai ka hmu ka che u. Kumin Bible Sunday thupui atana kan thlan chu thil tha ti atana siam tih Efesi bung nih chang sawmah kan hmuh kha a ni a. He chang hian chhan fel tak nge siam siam kan nih zia chiang takin min hrilh a ni. Chhan nge siam kan ni satliah mai lova Kristian tur pawh hi Pathian ram tana thawk tur leh Chu hna tana inpe tura tuan kan ni tih kan hriat thar leh pawimawh hle mai. Kum 111 chhung zet rawngawl bawk tawh Bible Society of India chanchin hian Pathian tana thil tha ti tura siam leh ruat kan nih zia a tarlang chiang hle awm e. He mi hun chhung hian Pathian rinawmna thawh tur chu kan hmu a, kan hmu zual zel bawk. Kohhran hote kan thawh hona BSI in a dintir atanga Pathian hian tuan leh ruat anga Thil tha tih chhunzawm zel thei hi ropui tak zet a ni. Bible Society of India hi heng hmanpui pali lehlin hna, siam chhuah hna, sem darh hna leh Pathian thu leh mihring nun thlunzawm hna te hian a innghat tlat a. Mahni tawng ngei a, miten Bible an neih theihna turin theihtawp a chhuah mek zel a ni. Bible Society hian tawng chi hrang hrang chhut Bible a tihchhuah bakah Mitdel te chhiar theih tur, Braille Bible te ngaihthlak theih chi leh en theih chi Bible te ti chhuak thin a, beng tha lo te hmang tur Zaizir Bible siam chhuah hna pawh a thawk tan mek bawk. Mi zawng zawng Krista engah an lo kal a, nunna theihna nunna an neih theih nan BSI chuan thil tha ti tura Pathian kohna chu rinawm takin a chhang mek zel a, hmangaihna, remna leh chhandamna chanchin tha buang takin kan Lalpa Isua Krista rawn buatna chu a chhunzawm zel a ni. A hnuaia BSI in Bible a lehlin tawh dan tarlan hian hei hi a rem leh tawh awm e. Bible pum lehlin tawh 88, Thuthlung Thar tawng 18, Study Bible 11, Dilot Bible paruk, Children Bible 34, DBL khawl computer hmanga Bible chhiar theihna 83, Braille Bible 15, project kal mek 78. He hna ropui tak chhunzawm zel tura Bible Society of India in hma lam a pan zel theih nan nang leh kei hi kan pawimawh tak meuh a, Pathian an pui a siam kan ni ang taka a mi kohna rinawm taka chhang tur leh Thil tha ti tura siam leh tuan an ni ang a, hnam tin, chi tin leh tawk tin te Bible an lo an lo neih theihna tura thawk zel turin Kohhran hote inbuatsaih zel an u. Pathian in malsawm che rawh se. Rev. Doctor M. Mani Chaklo, General Secretary Bible Society of India, Aka Bible Sunday tu chang ni a, Zenah hian Kan thupui tur hi Pathian thu buang tak tura koh a ni a, Mathai bung 24 chang 20 atanga chang 20 leh Timothea thawmhnaw bung nge chang nge atanga chang nga a ni a. A thupui han thenah hian mamawhtute tana Bible lehlin leh sem darh zel hi kan mawhphurhna a ni tih te, Lal Isuana thu buang darh tute kumpui zel a tiam tih te kha thu lam atanga thupui a rawn thlen sa a ni. Pathian thu lo ngaithla u. Mathai bu 28 chang 18 atangin, Tichuan, Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan, kal ula, ram tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, Thu ka pek zawk zawk che pawm turin zirtir ang u, tin ngai teh u, kei kum khuain khawvel kan thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, ti a. Timothea thawm ni pung i chang hi atangin chang ka zawhin. Thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhtheih taka zirtir chungin an thiam lo hriattir la zir tak ni rawh. Zirtirna dik, zirtirna dik an ngaih peih loh hun a la thleng dawn si a. An bengte zat avangin anmahni duh zawk angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a. An bengte chu thutak lamah an chhung ang a, thawnthu lam panin an beng tawh ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawn bawlhna ka hlen tawh. Kan thuchhiar te Lalpan kan zah tan an sawm ta se. Amen. Thangpuia tawngtai turin sawm ta u. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, Zarenah hian Bible Sunday puala inkhawmna hun tha tak mai min pe a, hun thawl tak mai min han hriamsak leh vang hian kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Chanchin tha Lalpa indawhna. Hei hi mitin ten kan mawhphurhna a ni a, tumah he chanchin tha hril tur hian kei chu ka tel ve lo ti a, khai thei leh he chanchin tha hrilhna hi bansan thei tumah kan awm lo va. Lalpa mitin hnena mi pek a nih nangin, Kohhran hoten he chanchin tha Bible Society rawngbâwl hna hi thahnem ngai takin kan kalpui zel a. Nangmah kaihhruainain Bible Society rawngbâwlna pawh hian hma a sawn zel a. Kan auxiliary-ah pawh India ram pumpuia pakhatna te kan han ni chhawk zel a. Heng zawng zawnga mi kaihhruaina avang te hian kan lawm a, Zainunah hian i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Lalpa kan Pathian, Zainah kan thuriltu pawh nangmah nawmpui la, huaisenna pe la, Thlarau Thianghlimin thuamin awmpui tlat ang che. Lalpa Isua hming chung chu kan dil a che. Amen. Tun zir tawh ni khan Bible Society khawpui branch te committee khawpungah an nei a, report te an ngaithla ngat ngat a, kan area te hmingin budget te khan an hung ve thei a, a lawm khawp mai a. Ka ti tha rual lo la nia, kum tawh chu ka ni chiah lo na a, ka lawm hle mai a, a chung te chu report ka ni tawh a, Zeti Bible Society fual a niin Bible Society lam kan hrul na deuh dawn a, ka Bible thu kan lu chu nasa lutuk lo a ni pawhin ka lo hre thei dawn nia. Kan Bible chang chhiar ta ah khan khawvel zawng zawng ah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha thil rawh u tih thu kha kan hmu a kan chhiar a. Kha kha a thaw leh hnu a sawm pakhat te hnena Lal Isuan a ngaih pawimawh em em an hnena inlar a, a thuchah hnu a ni a. An hnena thu a sawi zawh khan vang a thlen chho in awm a, a thuchah hnu hnu tak meuh meuh kha a ni tih kha kan hre awm e. Khawvela a awm chhung zawng a, a hna pui bera kha chanchin tha hrim kha a ni a. Chanchin tha chu enge ni kan tih chuanin kan Bible-ah chuan he kawng hrang hrangin chanchin tha hi hi a sawi a. Chungte chu Pathian ram chanchin tha tih te, chhandamna chanchin tha tih te, khawngaihna chanchin tha, remna chanchin tha, Krista chanchin tha, Thawhlehna chanchin tha tih te, sual ngaihdamna chanchin tha tih te in kan sawi fiah thei awm e. Chanchin tha thil tura min tih hi i thu pek a ni tih kha hre chiang ta ila, Lal Isuan thu min pe a ni. Lal Isuan lei leh vana thu nekna zawng zawng ama hnenah pek a nih tawh thu a sawi a. Hnam tira mi zirtira siam turin thu a pe a, Pathian thu puan dak hi lal ber thu pek a ni tih hi chhinchhiah ta ila. Hrechiang daih a tha awm e. Tin, Pathianin khawvel tana a fapa pek mihring a lo chang leh thia ropui tak kaithaw awm chanchin a hi chanchin tha chu a ni a. Luka bung nih chang sawmah khan Lau su lam ngai lo u, mitin ta tu chanchin tha lo awm em em ka rawn thlen cheu ni a ti a ni. Zona bung thum chang sawm paruk thuah chuan Pathianin khawvel a hmangah em em. em a, chutichuan a fapa mal nei chu a pe a, amah chu tum pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an nei zawk nan Pathian chuan vanram kal vek turin leh chhanlam ni vek turin mi zawng zawng hi a duh a ni. Chhanlamna fapa thihna leh thaw leh hmangin min siam sak a, chu thu kuang darh tur chuan mitin te kan za vai hian mi zawng zawng hi zaingaih khawm ho te kan za vai hian min ko ni tih hi i hre chiang la tha awm e. Lal Isuan he khawvela hringnun a chan laia a ngaihpawimawh ber leh thupui ber mai chu chanchin tha hril hi a ni a. Chanchin tha hril hna a nih avangin chanchin tha hian mi zawng zawngin nun an neih theih nan a nunna hial pawh kha he kraws lerah mualpho tak amah pawh kha khen vein a awm a, thlan thuk thim taka phumin a awm a, kaithawiin a awm leh a, chu chanchina chu puan darh turin ringtu zawng zawng ten min duh a, min ko a ni. Timothea thung hi Bungli chang nih thu kan chhiat ta khan thu chu hril rawh, a hunah te hun loah te pawh hril zel rawh, bei zel rawh a ti a. Pathian thu puan darh hi mitinin kan mawhphurh nan ni a a ni a, kan nun leh kan chensiahin Pathian thu hi kan hril thei a, kan nunah Krista nun zehawm tak a lang ang a, chu nun chuan mahni hma sial lova midangte thatna tur a ngaihtuah thin a, chu chuan mite tan malsawmna a thlen thin a. Kan nunah kan lung a awm, rawngbawltu inti zaina lo kal khawm te hian kan inenfiah ngai mai. Miten kan nunah Pathian an hmu thin em? Kan rin Lal Isua hian chanchin tha hrilh hi a dah pawimawh em em mai a, vana rawn dawna thu chah hming ber chanchin tha hrilh a ni a. Nisina kan sawi ta ang khan kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh rawh u a ti a. Lehkha kha thu min pek a ngaih pawimawh em em mai a ni a. Hei hian a sawi tum tak chu zirtirte kha an awmna hmuna awm mai lovin hmun hrang hranga kal a, chanchin tha thil turin a tir chhuak a ni. Lal Isua hun lai hian thu inhlanchhawnna atana tha ber mai chu tawngkam a ni a. Thuziak te eng eng emaw kha a la awm vak lo va, an thuinsan hlan chhawnna ber kha tawngkam a ni a. Vawiin erawh chuan Pathian thu hi awm hmun atangin Bible Society hmang ten kan hril thei a ni. Lal Isua vana lawm atang khan Kristian te chuan Lal Isua thusawi pawhin Kan inro chung chhawn zel a, Pathian thu hril darin hmun hrang hrangah kan vak ber a, Pathian thu hril hna hi Kohhran hoten tum then hian mawhphurhna kan la la a, missionary te kan Kohhran te pawhin a hmingin a hming kan tir a, a hming lo a sawmsarih lai kan tir chhuak em maw? Kan Kohhran te pawhin kan tir chhuak a, chutiang chuan Mizoram Synod atang phei chuanin tam tak kan tir chhuak a ni. Chutiang chuanin Kohhran ho ten kan mawhphurhna kan ngai a, kan ngai pawimawh em em mai ni. Amaherawh chu keini ho zen a lo kal khawm te hi kan kal chhuak ve thei lo va, kal chhuak ve thei lo hian engtin nge chanchin tha kan hrilh ang? Kan chanchin tha hrilh dan tur bera chu Bible Society hmangin kan awm hmun atangin Pathian thu hi la hre lo te hnenah kan theh darh thei a ni tih hi kan hriat pawimawh a ni. Chanchin tha hrilh chuan a tum tak chu mi sual chhan dam a ni a, kan sawi tak ang khan rawngbawlna chi hrang hrang hmangin Pathian thu puang darh mai la, a tum ber thlarau do chhan dam hi kan ngaih pawimawh si loh chuanin kan hlawhchham ang tih a hlauhawm khawp mai. Pathian thu puang darh turin ringtu zawng zawng zan a lo kal khawm te min ko a, chu chu kan mawhphurhna a ni tih hi i hre thar leh ta ila. Krista min chhandamna leh chatuan ram kan tana buatsaih awm thu kha thil darh tur kan ni a, kawng hrang hrangin Pathian thu hril thin mai ila, ram thim ram rawh kalin va hril thin mai ila, hemi a chhandamna thu taka hi kan ngaih pawimawh pawimawh a, he thu hi kan thu hrilah pawh kan ngaih pawimawh ber tur a ni tih hi kan hriat a tha a. Ram thim ram rawh ah kan chhuak a, va hlim kher lo pawhin Pathian thu hi awm hun atangin nichina kan sawi tak ang khan Bible Society atangin member hrang hrang kan nihna atang khan awm hun atangin kan lo hril ve thei a ni. Fakna hla siamtu chuan kal chhuak thei lo te pawhin mawhphurhna lian tak kan nei, thil pek a rawn bawl turin Lalpan min ko a ti a, kan nun leh kan chezia bakah kan sum leh pai, kan thil pek te hmangin Pathian thu kan hril thei a. Lal Isua la hre lo leh la hmu lo ten an lo hmuh ve theih nana a thu puang darh tura koh kan ni a, thlarau chhiar siam loh boral tur hi i hmangaih lo vem ni? Pakhat tal rawn hruai rawh te ngenna awm ang hi Bible Society hmang hian kan chhang thei a ni. Member lo nih ve khan kha ngenna, kha kohna kha i chhang ve thei a ni tih kha i hriat a chakawm e. Tin a dawrhliah chuan mamawhtute tana Bible lehlin leh sem darh zel hi kan mawhphurhna a ni, a ti a. Bible Sunday niangin Bible Society tawlhbul atangin dar lam tai la tha awm e. Khan naupang te khan ngun deuh lo ngaithla ula pawimawh khawp mai a, Bible Society lo tinchhuah dan te eng emaw hi kan hriat a pawimawh a, naupang fel tak chanchin a ni a. Welsh ram khawthlang lam tuipui kam Llanfihangel khua Pu Jacob Zet zete chhungkua an awm a, Jacob Jones zete chhungkua an awm a, Sangkhat zasarih 84 ah Mary Jones kha a piang a, pa pakhat chauh Mary Jones an nei a, a nu leh pa ten a naupang tet atangin Pathian thu an hrilh fo thin avangin Pathian thu a hre em em mai a, Pathian thu chu ngaihnawm a ti em avangin Mahnia Bible nei ve a chak em em a, Bible man chu tuak ta a, kum ruk chhungin a thei ang tawkin thil chi hrang hrang hmangin a inhlawh ve a, kum ruk chhungin he Bible man kha a tuak ngah ve a, a hlim hle a ni. Tichuan an khua Llanfihangel atanga mel 25 lak Pastor Thomas-a, Charles a te khua Balami Bible lei turin a kal ta a. He Pastor Edward te inah a thleng a, a tu khua val leh leh Pastor Edward-a nen Pu Thomas Charles a te inah an kal ta a. Pastor Edward-a chuan an lo kal chhan te engkim a hrilh a. Pu Thomas Charles a chuan mi tan tur bu thum chauh a awm tawh a, lei tur a awm tawh lo ti Mary Jones kha A han hrilh chuan Mary Jones chuan Bible kum ruk chhung a hna hrang hrang thawka inhlawhna, thil hrang hrang hmanga inhlawhna hmanga a Bible man tur a tuak ngah tawh, a khatia lei tur an awm ta lo kha a hreawm a ti em em mai a, lungchhe tak maiin a hmai an ta tap zawih zawih mai a ni. A mittui chu a mittui chu a kut kar atang chuan a dir tha zung zung mai a, chu mittui chu vawinia khawvel puma luang chhuak Bible Society lui tlar hi a lo ni ta reng mai a ni. Pu Thomas Charles-a chuan hnukuk ṭeuh a rawn ding a, Mary, Mary lu chu rawn vuan a, Mary, bang rawh, Bible chu ngei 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 tur a ni, kut ruak tirin ka haw tir lo ang che, midang chuan an nei lo mai ang. Bible chu a va la a, Mary kha pe ta a. Mary zawk chu chu mittui tling hian a rawn dah chhuak a, a hmelah chuan hlimna eng a rawn nei leh ta a. Mary zawk chuan, Keimah ta ngei tur a ni em? a ti a, a nei pawh kha a ta tur a ni kha a ring hlel viau a ni. Chutiang chuan Thomas Jarvis-a chuan, Ni e, i ta ngei tur a ni e. I thawhrimna leh rinna lawmman a ni e. I chhiar apiangin Pathianin thlamuanin malsawm che rawh se, a ti a ni. Pu Thomas-a chuan Edward-a hnenah chuan, Edward, Welsh tawnga Bible, Bible, Welsh tawnga Bible mamawh zia tilangtu pakhat chu hei hi a ni. He mamawhna phurh thei tur thil eng emaw ka tih theih hma chu ka bei ang, a ti a. Chu mi hnu chuan Mary zawn chu Bible nen hlim takin tih an khaw lam pan khan a haw ta a ni. Pu Thomas Charles-a thahnem ngaihnain kum 1904 March ni sarih khan London Traven ah Bible Society hmasa ber a lo ding ta a. India ramah chuan February ni 21, 1911 ah a ding ve leh a, Calcutta dinga Auxiliary puitlinga Calcutta dinga November ni khat 1924 ah Bible Society puitlinga kha mi kha hlan kar lo ni ta a ni. Tichuan Mizoramah chuan Lungleiah a ding hmasa ber a, December ni riat 1957 ah Lungleiah a ding a, December ni 11 1957 Dawlpui biakinah a ding ve leh thung a, Aizawlah branch a an hmang ve leh a, Dawlpui biakinah Aizawl Auxiliary hi February ni 26 1975 khan Auxiliary puitling hlan kai lo ni thei ta a, he kan branch. Auxiliary, Aizawl Auxiliary hnuaiah hian Branch 55 kan awm a, keini hi he Khawbung Branch kan ni. Bible Society hma tum ber chu ram khat chhunga mi cheng zawng zawng ten anmahni tawnga an hriat theih tura Bible lehling leh thei tak te man tlawm zawk an lei theih tura buatsaih a ni a. India ramah hian tawng chi hrang 1152 vel awm anga sawi a ni a. Bible lehling tawh dan chu nichinah Bible Sunday thuchah khan kan ngaithla a. He Bible 88 New Testament 98 Study Bible 11 te ka teh kha he lehlin tawh a ni a, he hma bak kan la ngah hle mai a, a tih tur kan la ngah em em mai a ni. Kuminah hian kan kohhran atang hian Bible Society-a member hi 64 chiah mai kan nei a, kan kohhran member chhung chuan a kan nei tlem khawp mai a, kan kohhran hian tan lak an van ngai nasa teh lul em tih hi zenah hian hawn theuh mai la, tan te pawh han la thar mai la a tha awm e. Bible Society chuan thil tur tihlawh thil turin he ruahmanna hrang hrang a siam leh ta a, pakhatna chuan Pathian thu a zau thei a, ber mumal leh awmze nei tak a theh dan a ni a. Pahnihna chuan Bible ziakna tawng bul atanga miten an hriat theih ngei tura tawng bul leh dik thei ang bera lehling hna buaipui a kha thil tum pahnihna a ni a. Tin, pathumna chuan thurin bik leh hrilhfiahna bik tel lova buatsaih a ni a. Palina, mite mittlung tura buatsaih leh an lei theih tura a man tlawm thei ang bera hralh kha a ni. Bible Society chuan Kohhran hote mamawh ang zela Bible thuthlung hlui leh thuthlung thar buatsaih zel hi an inpekna chu a ni a. Bible Society-ah chuan kan awm hun atangin Pathian thu kawng hrang hrangin kan puang darh thei a, khami puang darh tur khan ruahmanna min siam sak a, chu chu Bible Society member kan nih theih dan a ni a. Hetiang hi a ni. Gospel-a te ni tin cheng khat pein kum khatah cheng 365 pein a nih theih a, installment tea te pe tla nghal te pawhin he Bible Society member Gospel-a te kan ni thei a, hei hi keini kohhran pawh hian a tam berina kan tlin theih tur, kan zavai kan tih theih tur, kan kuhva man pawh tling lo, ni tin cheng khat pe khanin he rawng kan bawl thei ni, chanchin tha kan thil thei ni tih hi hre ta ila. Tin, Bible-a mawng thatin cheng 200 pein kum khatah cheng 2400 pek a ngai a, Bible la nei lo te hnenah thatin Bible leh kan thawn chhuak thei ni cheng 100 pe khan. Tin, Junior member cheng 500 pein kan ni thei bawk a, cheng 10,000 pein annual member kan ni thei bawk a, cheng 10,000 chinah anniversary kan tia kan ni hriat reng duh entir nana kan inneih kum sawmna te kum sawmhnihna, kum 25na te, kum 50na khan an chhi te, in birthday hriat reng nana te khan eng emaw tak ah khan anniversary cheng 10,000 chingin member kan ni thei bawk a. Memorial gift kan tia kan hmangaih kal ta te cheng 10,000 chingin pein kan hmangaih kal ta te hriat reng nana rawn Bible Society kan bawl tel thei a. Tin, Bible Missionary cheng 10,000 chingin Bible Missionary chanchin tha kan buang ve thei a. Life Donor kan tia cheng 20,000 chingin thil nung lo in huan lo ram thil nung lo kan lir thei ang chi te khang te hmang khanin Bible Society-ah chanchin tha kan hril thei a. Patron Donor cheng 30,000 pein thil nung lo nichin kan sawi ta ang tho khan in huan lo ram kan lir thei te kan thil eng eng emaw hmang khan chanchin tha kan hril thei a ni. Lai member cheng 50 pein dam chungin Bible Society member kan ni thei a, Life to Patron cheng 50 pein Life to Patron a ni thei a, Life Misa tana a ni a. Tun hmaa Life member cheng 100 ni laia lo ni tawh pawh khan cheng 50 pe lehin Life to Patron-ah a ni thei a. Tin, Patron member-ah cheng 10,000 pein direct-in member kan ni thei bawk a ni. Khatiang khanin Bible Society chuan kan rawngbawlna turin kal chhuak loin Bible Center turin rawngbawlna chi hrang hrang min buatsaih sak a. Tin donation eng zat pawh pein tam lua leh tlem lua awm lovin Bible Society hmangin la hre lo te hnenah chanchin tha kan hril thei a ni. Bible paper tha taka siam bu chhah deuh tlawm taka i lei theihna kha Bible Society vang a ni a. Hun tha la siam che hi hlu taka hmang turin a ko che a, engtin nge kohna kan chhah dawn? Kuminah eng member ah nge ka ni ang? Kumin chu laklawh deuh nih pawhin kum thar atangin rilru thar puiin rawngbâwl nana kan thei ang tawkin ṭan han la kai la. A fapa mal nei chhun min pe a, a fapa mal nei chhun pawh hi lawm min petu hi kan pek ve thu a ngai ni tih hi kan hriat a pawimawh a. A thupek chu Pathian thupuan dang hi a ni a, vawikhat pekah harsat pawhin collector te hnenah installment a tih theih reng a, Bible Society-a hall bawm kan siam te kha hmang tangkai hmang tangkai ta ila, kan Bible Society hall bawmah te khan kan thlak thin em? Nge kan thlak ngai lo? Bible Society rawngbawlnaah hian collector te kan pawimawh khawp mai a, keimahni leh kan chhungkua te collector kan nih chuan member kan nih hmasak te pawh a ngai a, bial kan fang hun a ngai a, tun thlengin min bialtu ka la hre lo tih hi awm zauh zauh mai a, a pawi khawp mai a, kan tui lo nih chuanin kum tirah kan inruat a, rawngbawltu kan kawn hlimah hian Bar lawk mai ila, a thawk thei tur hi Lalpan min pe zel ang, Pathianin min pe zel ang tih hi ring ila. Kan thawk thei dawn lo nih chuan collector te pawh kan infel lai tun thlenga mipui tena min bialtu ka la hre lo tih chu kan inenfel ngai khawp mai, ṭan kan lak ang ngai ni. Lalpan mi ṭha min pe zel ang, collector te hi kan innghaina pawimawh tak mai nia vangin ṭan kan lak a ngai tak meuh meuh a ni. Member ni duh nihna chang hre lo. Khang ho te kha member nih dan tur kan kawh muang a, kan va kal thin tur a ni. Bible Society a member i lo ni tawh nih pawhin leh nih tawh awm lo a, i nih tawhna pawisa kha hetah rawng an bawl nana Bible an chhuk thar nana an hmang zo zel a, chuvangin nih thar a ngai. Hei a pu Thangpuia deuh te an ti tai la, member an engzah nge nih kual tawh tih hi ngaihtuah tham awmin a ni a. Vawikhat mai member kan nihna kha kan duh tawk tur a ni lo a, hetah kan rawn kan haw zel ang, kan theih tawkin ṭan kan la zel ang, kan ti zel ang kha kha a pawimawh hle a. Mihringa kan ngaihthlak a kan chhiar tak ang khan India ramah ṭawng sangha zawng 52 a awm a, Bible ṭawng 88 chiah kan la letling a ni. Hmabak kan la kan la ngah lutuk a ni. Ṭan kan lak ngai a pawimawh tak meuh mai a ni. Bible mahni ṭawng a la nei lo. India ram chhungah hian an tam em em mai a. Tin, Bible Society-a thil mak em em mai chu Bible Society chakna piangah hian sawma pakhat Pathian ram te pawh hi a pung ve zelin mithiam te an sawi tlat mai a ni. Mak deuh mai a nia. Chuvangin Bible Society ṭang kan lak te pawh hi pawimawh khawp mai a, rawngbawltu, ringtu inti Bible Society-a tuina chang hre lo kan awm a nih chuan kan inenfiah ngai khawp ang. Hmasawn zel tura ṭang kan lak a ngai ni tih hi zenah hian kan sawi duh a. A tawp ber atan chuan Pathianin a thu huam dak turin min ko a, chu min kohna chu Bible sawitu hmang hian i chhang leh kan pu mamawhtute tana Bible lehlin leh sem dan hi Bible sawitu thil tum ber a ni a, chu rawngbawlna chu kan tel ve chuan Lalpa kan hnenah awm zel dawn ni tih hi ka thar leh pu. Kan thusawi te Lalpan kan zat a malsawm rawh se. I tawngtai tum. Lalpa kan Pathian Zungnung ber ami min hmangaihtu Zena Kohhran hote mi hi sawm kan inkhawm a, Lalpa tia mi tling lo tak mai hian thute kan pawn chhuah hle ning a, mi pakhat talin a hlawkpuina nei theihna turin Lalpa nang ruat min sawm ang che. Lalpa kan Pathian Zena nang kan hnen em avangin kan lawm a, i thu pawn kal zel turin thu min chah a, Lalpa, he i thu min chah hi kan mipuina hi zen a lo kal khawm zawng zawng te kan chhan zel theihna turin leh Bible Society lamah te hartharna kan neih theih zelna turin Lal Isua hmingin.